Welcome to Awmtea official YouTube channel. Lungkelha bung thumna Ziaktu Awmtea Fanai Ziaktu Ediala pa punte lian thiawan tongtuma aka ang chiatia pachunan akujung chal alo muzau nu chuan lian thiawa chu thindrim box si engma soingam silavin ahoi taw ta kong honga chutiami anjik tak thut box si wang chuan pachuna chuan anaute pani chu ho pui theita rama ma se thangwung le lian thiawa te chu anlung oilo kher mai in an thlen nu in pachuna chuan thilamdan a soizar zara lalle upate chuan an lo ngai thla thaploma khonbol pakhat hian deng urata chung ko hi zong khotlang tan anin omriau mai kati nakina chuan boina lian jok po hi an la then lawang ti po a hriat lave a han ti chor chora lalpa chuan lalfa pa india heng boina hian a top kho kalo chuan in rol ve amoi lovani tin mi te soin kai ma bika in film khurangai ni kati thin kha lian thiau thangwung tu nuwa chuan rilru film takin om tong che utin afa te chu ahan le hau tha thangwung chuan kapa voina khan lalphua chap phapa mei thai chan chap ngai ti in min an khumin kalu apo voi engamo zat min benga sin ka do tam tok to viawani chim om a chuale chhun zom zer ni chuan ka om hle thei to hok lowang nangni ka unau te chan chop ngai le kapa lalari wanga in la hoya min chhuwa je le ngal engmi nge ka ni ti hi lantir ka chak thian ni a han ti chak chara chhuna wa po deng uran thangwa kut alo thak ti lian thria bana hria chuara thinrim ta kher mai kapa deng uran kana kuta thak ni chu ka mula ngein thangura kha kut thak tumin alo ban zoi bok chuti chung chuan kan ngoi mai chewang mo ti in a oki po sang khop mai lal ai chera chuan se sil deuh na khian i boina tura om love thang bunga boina ni chu alo ti lai takin thang ura o nge mai chuan lal phua chop ai cher kan do rei tama ma che ni nang ni hi lal turin ni love ke ni hi lal to na farlo fa te kan ya lal to nan fa pa anei lo wangin nang hi lo lal lai lok mai ni kha aron ti talung lung mai lalin chung mi te chuan mak an ti hlom kher maya pona an chuk hal veka deng urapo lo har to in anaw thang uranen an kara an pa lalkula ading ve boka an hnunga chuan mi pui an ding thup boka lalkula po chu palian sathazet mai hi ni afa te chuan an chhun fu hlea an chakin an that che ema zupui an he hle bokani lalkula chuan ai cher ke hi lal to na farnu fa kan ya sailo lal thangat kan chu nangni lal to na mak pai ni ya kan omve ma ka chuan lal om reng poi ni tuna kan omve tak china ero chuan lal na kan chang to turan yang nang fa nai nam chom kha sailo lal tlanga ilal turan nerave aron te tamau mai lal ai chera chuan lal kul chutianga eron ti tamai chuan miti sil hai lek alomule hun ka peng chenga I thu tu su tlero chuti ni lo chuan ka thintim hle dorani atita ser maya chuti lai chuan lalnu reng pui alo chuaka lalkul kapa khan thoro chiane ya nang afar lo fa te hi lalata tingai lo che ka fa te lal ni tura anin pe ma chuan ai chera hi alal dorani chu kapa thoro chiani e alo ti ve boka lalkula chuan i pat thoro chia chu kan shevek leinem shira tul na pok thelo farlu fa te omlai renga mak pa ten lalna an chan karem ti lo ai cher lo chuak ro chu ti lo chuan ka fa te hi karon ti renga kalal in tura tang khan karon pot chu kang cheu atile ta khura ai cher a chu nui sukin lalkul heng lai hi chim lam ramania nangni sai lo ho chu marlama in lal rama ome tin kan pi hal kha poi ho son eng tin nge an nga yang che keni fanai poi ho ne chuan kanin unaw riaw sin chu thu lova lalni hi ka du thanna ni lova lal to nan min bel zo khani
chuti aloni ta ka chuan nung tol ka tum hlek lo mai idu chuan I fate kha ron tir chola keima chau po hi min pot thla thenge pot thla theilo kan in sin do dem niang alo tilet ve khurkhura lalkula chuan a fate panile athurwal pui tlangwal som rol ta chutirin lal ina om zong zong so ron the chuak vek ro ati tamai chu vele thangwanga chu le ron zong thlain ama tak anding aron ding chata kapalal in lon tumin om vai ni chuan ma ni lu zuara kanga yang cheuti in ading kak ve ta ha maya chu vele tengor khan nanglal phua chop phapa me che chan chop ngai kha ipa le I ute bula chuan in la huai hle mai mo in u nau za khan ka hanjil hlek teng cheuti in aron pan ngala thangwanga chuan akhabea tak lo hlek se in anung lama chuan athal ngal hon mai a thui hruai ten ron bei ron an tum sia chu thangwanga ma tak chuan lian thiawale pa chuna an ron tum thlave chak boka pa chuna chuan kan ngoi rei ta viau mai a in huai bak hle mai kan ngam lo le kan lo wang chewa ngoi chu kan ni lo nia o chu thil chu in thiat ve hun ta e lian thiau thangora so soi sala thangwong nangin dengora so va khoi vero lo pui tum an omani vai chuan an ma ka ding zelang ti in chunglal kula thui hruai te chu ama chon ve ngal boka chutia anja em an u pa chuna berina an thinrin mata thlatura a hrilta ka chuan thangwunga chu nara hlit phoi angle ui thun chu angwang ani ta deng uralama chuan tlan ngal zokin deng ura chu awan thule ngal topa aron thole adin marwal chuan adula akhupa sole chorin akun lai tak chuan akong zona chelin alet zongin apom ta vu mai dimna nele nei lek lovin leichara chuan akeu ta heng mai le lian thrio pon thangura chupan nain thanguran alo nek thluk top tuma kut aron vai ngal fur mai chu lian thrio chuan bumin thangura kut tuma tak akut velama lo manin akut dinglamin angonga arek ngal chata kapala la chu ngam khop hialin mo in lo pong porta ka tin a choi waka leichar den na mang ta bur mai le deng ura chu chele tur omlovin azal ngal rai mai lal kula thui hruai te chu an lai ta kher maya tlan chia donin ni thei chen re silo pa chuna beidon se an ngam chia bok silo an hoi lol mai ni chuti lai tak chuan pasal tha thom wunga aron thleng ve in aron thinrim sakher mai lalmual aron thlen rual chuan cafe hot lai ni ber kher amo khonge lal kulate pa faza chu anom pui alo tho to pasal tha ina ati to tunge ti dang lam ngam lem ve mai khan lal ni ka tume te non tiamo lal chung kwa khoi tum tu chuan keimin ma chon ma saka ngai nge yang aron ti lung boka lal kula thui hruai tlangwal som rol te chu anjam che kher mai pasal tha thom wunga bok chuan lalber phiar ru in I hel na in chok chok mo in thingai turani ti in achem chu aron vai tan tamaya tlangwal pakhat chu asat thlonghal topa asatamai thom wunga chuan zuin pakhat chu asat thule shama chu ta zet chuan lalkula chu zam veta ama tak thom wunga chu aron dingin lalkul kamita hian donan mol pher khuwa thutlai khan enge thleng eng tiang chin nge thai thove thlan ron poi ho lai chera lo tong watin pasal tha thom wung atok ri e patar pui kuthlak chu thangai love ti khan lalkula le athurwal pui ta reng khuwa chhuwa san tura no chuan ni e zanina la chuak vek ro se kan khoram chunga an mel kan hmule ni chuan an nun na ina tur toang aron ti tariap maya ma se pasal tha thom wunga lung adam thei hlek lo mai lalpa khatikop khan kan laltan I beine sa I kai zaveng tu po ke ma nge kania atuna taka hetiang mai maya an ron che hi chu kangai thiam theilo bani e alu kala don atile tatlat mai lalpa ai cher bok chuan e khai pasal tha thom wung in sum sham ro khai thisen cho hian ral mon na thlen kher love ama ero chu ka soyanga anam lo ni chuan I chem kha a hriam thato kem kan endonia aloti ta ka chuan pasal tha thom wunga po ain beng dai ve ta shrama lalpa ai cher bok chuan khaile lalkul I hruai sual tlangwal pahnih ruang kha la ula zanin coffee nga cha ma ngein khuwa in chhuwa san turan yang
valu pa te khan ino thi thlai deuh dawn nia kan boina chu chin fel ani to eti in lalina alut an lut le ta dial hloma pasal tha thawm vunga po lalina chuan ron lut ve in thang vunga te unau po an thu thapa pasal tha thawm vunga chuan lalpa duai nang le ifa te hi in nem ma ani ifa te pathum hi khwal kai kop thang pasal tha thiaw an ni tur ani ama se hetianga ti zel chuan mi te zom kan hlo chho zelang midik lo te chu dimdoi an ngaina ka threlove ti in othum chur chuan a ang borbora pasal tha thawm vunga chu lal khon bol an velo ma se ai chira hnung zui tu ber akai zaweng tu nia anin ngai nai anin du sakton em thirani ai chera po thawm vunga pa kai hruai alo ni na a ai cheran thawm vunga chu akai hruai tura angai mia thawm vunga pon ai chera fa te chu akai hruai tura angai nget mia bokani lalpa ai chera chuan mong ban chalin pasal tha thawm vung ka fa te chung changa chuan ke jong soitur ka nei love nangman ikil koya i hrual an ni lom ni alo te sam eta chumi zan chu zolbu ka po ti dang aleng lo ni ber mai lalmola boina chuan soije hlo kher mai tlangwal tuai ti deuhle rol thar te chuan lalkula thu soi lalmak pa ti vel omzi an the thiam lo hle maya nakina chuan pakhat hian zanin kan lalmol boina akhan udeng urapa khan lalphua chop te kha anti te loma enge bom ziale aron ti chuak tange nge valu pawam thuma chuan lo changin kan lali tun ma chuan laltona pasal tha chuan vorania laltona chuan panumal dein a panumal chuan pian pui anei lovani chu kan lal panumal chu tuna kan lal nu reng pui hi ni a pasal tha ai cheran en chuan anin de ta ni laltona aboral don khan ai cherapa ai ne ka chu lal turina tia ma se pasal tha le khon bol de bok ai ne ka khan ke thalo ni ti in shein ke ni ram tui le lo lal ni chu thil ti mi ani love ati ta wangin afa pa pasal tha ai chera ka wa atlata ni afa te po hi omzalei taka an ming sak vek ania pa chhuna lo pian hian apa ang che chia hoi senin achaka azol do the ema anuna nem hle bokani pa chhun ti in an sata tin lian thriawa hi alo piang velea an chung ku an palianin an thang lian hle zel boka chuwang chuan an lian thriau boka ti in lian thriawa an saleta ni thang vung po chu chutiang zel chuan kan khuale a che vela pasal tha ai chera ming a than ema wangin thang vunga ti in an saleta chhun roli po hi a unauten apa mi zia a chhuna an hoi sen hlom ema wangle an chaklom ema wangin chhun roli an saleta ni a han ti dap dapa rol tharte pon an lal chung ko omdan an ria chuan lalkula an dem hlom hle tamai ni khachu lungkelha khuwa chuan khwal an ron luta an mel en reng pon pakhat chu pasal tha ni ti a hriat lia lalin panding ngalin lalina lu a han dila ai chera chuan thata ka lo dong songin eng thila local ngan ni azota an jing ober chuan fanai lal ro relwa thukenga local an ni thu an soizeta chumin hu chuan kan lal ro relwa chuan ka unau pa sai lo lalulat thlang thlatur thla in thlang katla ve dona ma se karon chhole thoyang nangni lungkelha khuate hi ka unau pa lalul tha sai lo lana khua in di thina tuna chuan fanai lal thut khua in lo ni ta tin chak dai do in ni to dona ma se zam lo ula in vela khan lu sei anam to lova fanai le poi ho chau anom to ni in vela halka poi ho khachu kamo te chung vek an dia in tan an hlom lowang tin in ti that thiam phei chuan in tang tangkai tak tur vek an ni tin kei po in kan fanai pui khua in ni thu ka lo hril hlomanga in ti tha in tang dun don ya kho chak thlan ron poi ho khi chu in tan that an chhuwa don lo ti rang ula tin hual ngo po khi an la ka phim phur le ang chu tin khan khomi thlang tla ve lo tur anam nuala heng lai lu sei lal thut khua ni lo fanai lal thut khua chuan alian ber inia an ni po hian ni khua ron om sela chaklama kan ron chhok le tika an du ni chuan karon nam le donia ati antia fanai lal ro re lova upamin chuan an lal thuken tir chu a han the thong ta
ai chera po chuan chu tianga kan nam pui pa berin thu aron ken tir cheu ni chuan keini nialmi ni nang ti in alo pom ve mai boka chutia ro relova thu ai cheran apom ta ka chuan thukeng tu upamin pon soizom lein chuti ni chuan ni kon huwa kan khomi thlang tla lo tu te chuan in khuwa an ron thleng theyang ti in zan khat an riaka an ho san le ta a mi khwal te honi tang chuan lungkelha khomi chuan pem thar tu te in tur bot sein chak an lo la sa veka in somnga lai mai an din manani pem thar te an ron thlen kim chuan in za lai mai hi an ni a atu ka tangin in sakna tlang an nei le ngalin anin pe fel meu chuan lungkelha phopo in zathum an chuang ta der mai chutia muang leya an len del lai chuan tu kha chu pem thar venga nu pakhat jing tho tui choi chu lu bugin an mutamai khomi te chu an ral khel ngal kher maya lal le khon bolu pa te po anin mu khom ngal chuk chuka lalpa a chera chuan kan kho hi kan him rei to a thlan ron ho pon min kan don emo kan ti lain kan kho chhevela lal dang te thlang an tlavek box sinen keni fanai kho te po hi thlan ron ho hian an thinrim shik thlak nan min man an tum diange a han ti dap dapa upa te pon an rin dan che lo ni vein upa pakhat chuan lalpa kan vela lu selal ten thlang an tlak tak veka chuan keni kho hi min bitum an tum ta ni na lang engpong ni se rol rala in be hi zong arab thlak ema lal ro re lawa thu min ron khan kan vela poilal te hi be ila in remna kan nei thei ka be se ni alo ti chor chora lalpa ai chera po chuan ka upamin te nge in khlo ka fimin in bula ro rel anuam thin te ni e kan vela poilal chin za ho hi be ila thange tin thlan ron ho po be ila kan in rem thei tangang lo ni le kan ni to mayang chu thlang tla ke ro ka tum lo ni thlan ron ho le chin za lal ho be tur chuan tu te nge kalang le ka upamin dar nei pa le sang jinga pa te hi kal ta ula tin dar nei pa hi ka fa pa chuna le pasal tha thom bunga ten zui sela thlan ron ho chu han bia sela thange tin sang jinga pa po ka fa pa lian thiau le thang bunga ten zui sela chin za lal ho be box sela thage ti in a han soya dar nei pa le sang jinga pa po chuan rem an lo ti ve boka kan lalin remi ro chuan a thaviau zelang kan kaldonia an lo ti ve boka atu ka kal ngal turin thu an ti tlota ngala atuk zinga chuan pem thar venga mi tho zing tui choi tur lubung sain an muleta khomi te chuan an vera lu selal anam to lo ti le thlan ron pasal tha che trova je chu thavek sia an mang ang kher mai mi pa pathum tal an te lo chuan tu ma lowa fengam anam talawani lian thiawale thang bungote po tlangwal palitenen upamin nungzuin lungzar kholaman pan zela karazan khadriakin lungzar lal ni chewa ina an thlengta a ni chewan ami khwal te lo mu chuan ek hai lo karo kan mak pa the sungin ni mo poi haite awmta em ni ti in alo chhon thal he maya lungkelha upamin chuan lalpa kan lal ai chera mitir te kan ni e tuk ni zet chu kan khoin boina kan tok dewa rol rala be kan ni e kan chhevela lu selal alam to me ulova min be tu te po hi tu dang ni rawin thlan ron ho an ni kan ringa thlan ron pasal tha thang lenga ti nge ya kan ngai ni nagin thlan ron ho chu min biak saka kan ron gen top mai che ni leido nei kan du lova in rem kan du berani han ti dap dapa lungzar lau ni chewa chu ngoi ngulin a han ngai to vung funga nakina chuan ni e thlan ron ho chu kalo bi ange thamong takin vom ro khai ama ero chu an chhia khwa ina mangai mai theya chu tiang te ni chuan min han thil le vat ula thlan ron ho chu ron tolovin an khwa kan halanga kan chekin thlengin kan halvek tonia ti in thu a thla ta pa chunele pasal tha thom bungote pon tlangwal palitenen upa min nungzuin thlan ron ho kholam an pan ve me boka khokara zan khat an ri anuin atuk tuk thuani khama chuan thlan ron wal som rol hi an tok ta an zinga ho to pa ber chuan
kha khoilam khol ngai ni kan khorama engti tura local ngai moi ni le a han ti chuan upamin chuan Fanai lal ai chera khualung kel ha tanga local kan ni thlan ron lal chiar hun hmu kan tumani a han ti chuan anjinga ho tu ber chuan palai tura local mo inni ke hi lal chiar khuna pa kania kabulam hi kan pasal tha thang lianga ni indu chu kan hena hian soi mai ro chu ti lo chuan in kalzel kan rem tilawang ati tatat mai upamin chuan animo remna du local kan ni ati vele chuan lalfa pa chuan remna kan nei theidan tur om chun chu kan chhia khuwa in ni anga yang alo ti leng hal vara lungkelha khotan chuan du thlan tur awang ta hle mai upamin bok chuan ani le kan kirle photanga kan lo hena thu kan thlenanga chanchin kan in sile donia ati po chuan an lalfa pa chuan puwa in ngai to boy ngai mo in thian lu selal zong zong thlangan ta vek towa in Fanai puilal dang te po thlangan ta vek towa nangni khuwa chi hi ni kan hnaya omin ni kan chhiak khuwa in om du lawani chuan in tur hle dorani a han ti le ta upamin chuan ole kan kalange a han ti chuan lalfa pa bok chuan puwa loading rite khatia in kalmai ten adik nang le lu sele Fanai ho chu kan mel ma te india kan poi puini ma ula kan mi the in tha chiama wangin an nu na thuwa mo in purani hetia kamit muwa in ron langot po hi thina nia sin himdama chuawek in duri chuan kachem hi in liawek anga yang ati tatat maile upamin chuan chu kher chu ka theilawang idule kanuna hi ilamai donia ati ve ta riap maya atu lam ve ve po chu anin ring hal thapa lolfa pa chuan kachem iliak du lo ni chuan ilu chu kala anga tinia ti in aron kal ngala achem chu lek kangin upamin ngong zona chuan aron vai thlang hal zoka chu vele pasal tha thom wungan achemin thlanon pasal tha chem chu alo khak per zawa chumi rol chuan avait le be hal fur boka lalfa pa chu nunglama azuang zoka thom wunga chem laka chuan ahim hlave chu vele lungkelha wal rol tele thlanon wal rol te chu anin din chilin anin epngal thapa pasal tha thom wunga chuan lungkelha kholal ai chera pasal tha thom wunga ka ningaye angam fa chu ron kalula kachema hriam lo ron tem chin ro tin ading ta teu mai thlan ron pasal tha thang tinga pon thom wunga chu alo hrena samai lalfa pa kha chu lau thong zatin alo ding zum reng to thunga thang hlenga chuan in lalfa pa thang wunga kha dam thaem aron ti te daya pa chuna chuan lo changin kanaw thang wunga khamo in ton le hun nga kin adam thai alo tirui saka thang hlenga chuan wai lalfa pa bok moi ni ani chuan ipum ro enin pa chunai niang mo lalfa pa me ron thok chuak sia kan lalfa pa po om ve boka tuna tan chuan kanin thathen riang ma se tu nuwa chuan remna ron siam boy tum to suang cheu kachem harla khoi ni toang atita pa chuna chuan ni thlan ron mi ka hmu te reng engma soi boy lovin an lu kala zel toang alo ti ve boka thang hlenga po chuan ni ro se rol rala chet lak oi ani ang ral pui phera in phiar po oi ani ang kachem laka hian in phim khur hle donia kachem hian lu sele Fanai hawadu ria bane ti in a soilui vengat boka pasal tha thom wunga po chuan ichem chuan lungkelha khomite ala tong tlem ani don chu alo ti ve thunga upamin chuan khaile tunatan chuan in thathanila ikal tong miang alo ti ta ka chuan lungkelha lampan chuan an hole ta kholama ve thung chuan tuk tin mai hian tui khur konga lunei to lo ruang an chhar tuk tin tamai an mang ang to kher maya an pasal thatela chu palain an chuak vek bok si tlangwal te chuan ralven na thok ve bok ma se an lu an lo are chuang si lo ni chua ma ti khur kalngam po anom tameu lawani ole khazong kha tun tumata na lungkelha bung thumna kan ron da theite chu ani vele ta